zanina hianin separation of the church and the state ti kha kan saya kan constitution ate po khan inject chin chu oma kan zinga hianin kan senior te po an oma in kan host uvala te po kha separation of the church and the state ti kan interpret dan le kan riat thiam dan kha in ang lo nuai te po na langa khalai karon sei fiat thiam thei deuh kan omem le Dr. Zhao kangan request sila a separation of church and state hi a history a thui khop toy zong in soila ko hanalu pian tir khan hetiang ang politic le ram siaman ngai tu alo chanchin thahil le lali suwa thole ani ti khani mai amai ro chu persecution nan han tuara akhe em sia Augustinan two cities the Asiak ta a keini chu lei lal rama kan ni lo van Jerusalem kan ni ibuai lawang u atiani mai amai ro chu ko hanalo thang zela alien tadu tu ka medieval period ta khanen khami huna khanen ko han huai tu te pop khanen Christian lalho zong kha control atum ta zo ka ti chuanen an buai ta zela Lutheran Reformation aron then me kan chuan Luther khanin two kingdom theories ti kha aron ziak le ta a ko han le lalram hi chu khove lalram hi chu then han turani ati ta a ti chuan hun alo kal zela America a paitis tere British le ya European rang an han pem tha a an pem naraba ko ran te kha state church nei vekan ne England a chuan Anglican kha state church ani a then Switzerland a chuan Presbyterian kha state church ani a Germany a chuan Lutheran kha state church ani a khatiang zel khan state le cha chani combine that lutu khan ani velo tan khan akhe lutu ka American handin khan chuan andu tareng reng lova we should maintain separation of church and state nantia in then nakha and maintain the pia maya chu tu na chuan khovel democracy chuan kalpung angin kan nei to ani amai ro chu a theory kha kalpung anga kan nei to lai khan pathian ko na hiale ram ve ho chu pastor tam takan martara evangelist tam takin huai takin an soi tho ko ka ti chuan kan ko ranin kan han lak lu te hi chu tlai khonhuania khovel history ngai tu chuan separation of church and state hi chu kan maintain lo thei lo vani baptist kan ni wang po ni lo khovel history na aron hin chua dan ani amai ro chu mi next step tak hlom takairo chu separation of church and state ti kha tuna chuan Europe ram tam tak hian an soi to lova secular society kan ni anti tan hi ani secular society kan ni anti hi atang hian chuan ko ran hi church o church hi ko ran hi hemi khovel lamro rel na hian atela thiang lo ti ang thuk ani government without religion tiang chia hi secularism tun laya ankal puidan aloni a tuna America in beina election lo theng tur na salutu ka po hi khalai in struggle khani a tuna democratic party hian chuanen andu dan chuanen ko han reng hi enroll to lo sela religious influence si to lo sela secular state Europa an unau te ang bokani andu a amairo chole lama conservative group an lachak sia kha ain pot nata zel khani a khovel kal zela chuan kan kal zelang separation of church and state ti hi kan maintain nge yang a next step kan han chuan kai chia chuan secularism ti kan kai chia ero chuan ko
ko ran chu a thi don tlatani chu Europe pathil theng ania tuna po khalai taka khan separation of church and state the main chain khanen mutual relationship kha kan siam thei thovem kan in siam dikton theim ti kha kan kon sa na ni chumi ti tur chuanen e phim khur taka ko ran hi kan pe na lali suan leichi in ni e khovel eng in ni e min tiang taka kha kan counterpart ti po dik chialo ka ai khan in soi thiam jok kan til dun veka kha government akha kan siam that angai ani chu wangen zaina ajiak tuina ajiak thabok in soi po kha a interesting khop pin ka hia a lalpan min khwai zelanga kong tha jok kan hu ang amai ro chu kalau thon em hi chu secularism lo piang mai tur India secularism chuan lama eng ma ko ran thil le khang reng a kha ngai sak lo le kalsan a kan om hun tur hi a theng mayang ti hi ka lau thong ani ti kan soi fe de mai ni hey kan thu zir min zia sak tu hey ngoi theyang reng ria wa ashanin kan som lutuk lo ve boka hey chat lama hianin aron soi kan chiar lok mai nge soi lo se azia chiar ai kana ma kan soi ya soi ve ro se ku zir kan ve tiro anh ấy cái lỗ mẹ cái soi cái lỗ tum chuyện làว่าtối tên cần soi nghe cần soi hậu khá ngày nông lẽ mà cái bôi cái lỗ nốt đầu na thì nên cái bên bát thang cái mẹ tối tên cái soi đủ chú cái rừng rùa lệ về tấm tắc cần soi to ngày to ai phía gió kinh trong công ty khẩn là các cần soi đủ chú hay bị cầu phần do nó chẳng ai tin nghe ram kal phung te kan siam tha tang tia kan han sai hian cái này pastor tak te le cầu phần phôi tu tam tak he kan ngai da ne phir fo maya atul ti le ti lo kan mo phurna kan huang ani ti le ti lo he kan split fo the na ne amaro chu ti rual chuanin hi chu cầu phần ti tur ani lo ve kan mo phurna ani lo ti tu te po hianin pulpit lama hi chuan kan ram chia to zia le kan political phung fel lo zai ur takin kan soi le tho bok sia chu wang chuanin chumi na ti lan chian em pakhat ni ka hiat chu pulpit laga ram issue ni mo thil dang po ni ro se kan thu soi tam tak hi conviction nen kan soi lo ti na ni chu wang chuan ka ril ruwa angai poi mo ve em pakhat chu hemi chungchang po hi ma kan la a ke kan pen don ani chuan abul bara he chuanin theological conviction tak biblical conviction tak kan nei angai ni ani lo chuanin mi soina boru ka kan soi mai tin aniang mi theological conviction tak ne na asti phot chuan halama pumik chonga soi ang khanin midang nan thop lo mo kha na ti tim lo ba ke pen mai don so kani chuwang chuanin ko Thanzauva thanga kan hmalak na tura hianin enge kan ti ang ti kha chu fia taken kan soi to toite kan soi ve do chu a theological conviction tak kha kan nei ngai tani kalo meเนี่ยกันดรซาวใส่เลยตัวน่ะ Reverend จิรใส่ค่ะตัวเต็งกันเราชุนจมลุกดูเวเดียวมินเราเทียมมุละseparation of church and state กันติเฮียนกูชันเตรัมกัลพุงรัมอินเรียลบอลน่ะอินโรลเมียโลตีนั่นละมันนี่โลอันรอนตีนั่นฉัน background เต็งุนตะกันว่าสิรจวนกูชันินรัมทุนไหนนะสุรการทุนไหนนะเนี่ยนะอัดสมพลอักขะอันดูแล้ววันนี้จู่ injustice เราชวนนะกูชันพลเตะจอกเน็กเจ็บนะอันนี้วังคันกูชันินสุรการทุนไหนนะอัดถามเตละอัดถามพลค่ะอันดูแล้วว่าจู่วังอินสุรการทุนไหนนั่นแหละกูชันทุนไหนนะจู่อักกัลช่างตัวนี่ตีนั่นนี่อาเซียมชัตูร์จงอินโรลเมียเราตีนั่นละมันนี่เราอินโรลเมียเราตีโดนเซลังจวนดาวสยังเสียกัน
lấy chỉ in nè covel anh in nè ti zong kha kan ti thei mi lo tu thil vek ani tu wangin kan in rol lo na tur ani lo ba ko ranin sarkar thu nei na hi akeng tel chiam tur ani lo ti na zo kani tin panina ka soi du chu baptist distinctive kan ti fo hi BCM distinctive ani lo ti hi kan riat angaya Kovela Baptist ko ran chitam tak kan oma kanin ang veklo tin BCM ngat phei chu Kovela Baptist ko ran dang te ne na in ang lo takin kan zo sap ten kan community milin minon siam sak ani centralized ko ran strongly centralized ko ran kan nia chu wang chuan autonomy of local church ti te hi kan BCM tan a relevant ve reng lo tu tiang bokin separation of church and state ti te po mundanga an lo tuar to na ang situation a kan ni ve ti lo bok nen tu wangin Baptist distinctive kha kan vakal pui tak tak du don chen BCM kha thia local church a om far khangai don a kha kan du re reng lo ti te hi hriat tur ani chu wangin Baptist distinctive ti fu hi kan BCM ta na relevant lo te kan hriat thiam angai ni ka thili ka soi thiam ve lo ka soi puluk le lu tu kem ka hre lo Thằng lúc tụ. ti khan kan ni chu